tan chau ziak tu emlu sei palian bung ni na email hi kamita hian ami khwal mia lo ti thu hi ma sha ti thin lunga chuan arinon tluk tluka engati nge ni khathil thua hetianga a mai le tunma in hetiang hian al ngai si lo ama le ama po hi a in sha thiam theilo engtin nge in sha thiamang mangai na le indo na a hi chuan ramri khamchin le thiang lawa meu si lawa tin ni boi imuto emni muchia lo enge I ushuaya mutna tur so bedsheet so thla ka nga yang ita pakhat khai mantir mai do nimni lalanu izaklo achi nang anu chu ma sha ti khumbula chuan avakal hnaya heti hian atile khera I howak lo khan ka she si a anu in chu tiang tongkam aron mang mai chu makati le a azaka alaya she omatia omdan a she thiam lo hle ani nu engtin nge ka uma boi iche dan hi ka mu mai hleinem nu in afanu hoi her ni khathil thu adang lam ta thua hi a hai theido nimni nu engtin nge ka oma ka boite inula ve chando ni hi ma se film khurla mi pa hi afala ompui lo hi himna ani thiang hlimna hlo khopa omlo tur thiang hlimna hlo to nula in du an thlang thei to ngai lo e khai ti te I ushuai mutna tur chu anu chuan I ushuaya ti pa chuan abianga apiaya lalanu nuwan nei takilani mai thei boite lalanu tite boi wasiam saklok ang myang nukimile ma sha ti chu mi khwal pindan lam chu an pan dun ta a chuti lai chuan in leng te chin zai an lo rel ve me ka mi khwal ruma chuan laptop a zai alo in play me ka wanlal hlanan zan thlaya kalo lengang ti hla alo sa a ma sha ti chuan chu hla ala shat ngai mya lo chu nalati in athin lunga thua soi chan hle a mi khwal pindana chuan hruaya chu alo omlova bedsheet chu alo in thlak diam to a chintur polo in chhop diama aril ru in ma sha ti chuan bek kha alo kengnem re ngani ati a hruaya chu aron luta ariana tura nukimi the nu falo om chu amela I bedsheet le isin tur hi kanon siamang chu kan ti a ma se hei ron kenem ni ilo siam zo diam to maya nia hei karon kenania ngai lo lama in ngai lo sham ka be se keima thu in kalo ti ve mopa ngai la love a chalom ani tuide vini mudonia puma achu aron dak ve a mutmai tu memni in leng kan neya talangin du angin kan in kom man si lova e naktuk lam chu engtin nge ni don ta nia hei ma sha ti te chian dunan oma anin hlo ve anga rat sanga khan min ron puya tum boka kan lo ti ve thei mayang ma lo pheidon chuan na that chu in hmai bera khwan thing zaya oma atula ni le in lo pheltir mai donia keini la leipui hal kan lo tum ve si a inu ki mi ha lom mole angai lo ka ti po in vokcho bal mun tura ti tlata o du to kang tiru imong u nukimi te chung chu an room laman pana mang cha vek ule zan tlaya lo ni a ma sha ti chu amu hil mai theilova a inleta a omdan te thut hi maka inti ani pikimi po amut muna chuan afanu tlutur shwayan ma ni nat po hlaumya lovalo chantu shwaya chu angai to ve thowa afanu nei chuntan hian adu uluk ruve e mani adikalom tunu inge ma ni fanu te tan mi pacha du saklovang ni nula chantir pakhat le tlangwal pin dandanga omte chu ril rungai tuana in musi lovar po cha lo hian an inleta Zingma taka vai pathian tho ma fe hian shwaya chu athova in hnuaya chinai thi vel chu puma soina a chuan da pheya tu ma ron tho ma chuan athiar zo mana amania athing e bang chu a ekzo veka nukimi aron thova thingpuya chuanga pona ron chwa chuan shwaya chuan thing chu alorem chamol mola engti ziange tinge thingilo ele ta ka iwa thoma ve imu theina nge thoma vaklove ti turka nei lo ema tiro thingpui in photang an ludun ta a puma a alo thova an ti luama shwayarin a in ma sha ti aron tho hara zan lama amutlem e mani zing lama a pong par anima na
dar sari vela chuan aron tho ve chat chata shwayan alo nui varvara alo siai zewa azak le lai lutuk chuan anu chu vasu a boi mu mang ne nem ni iron chu a ila har chiang lovem ni alai lutuk le zak box si chuan anu chu akwa a lal anu tinge min kai tho mia lo ala ma lom bedroom a chuan alut zui ngala tuk chuan an kil zowa puma a chuan shwaya hne na chuan adu anga lo chei mai turin a shil nuala reimoi tok anin siam hnu chuan gypsy chuan an nu pa chuan in phur liam ta a karin ai ni tho har boite tikhan min ko ve su tinge engin nge ka ko wang che Dorothy ti in ka ko mai don chem ni chu ibial nu mingem ni iti tlat chuan ni mai I uma ma chu kawalamange o rin sangi chu lo han som lo o Dorothy achha khum waka ani la chuan amita lo siai saka bike atinunga atan liam ta daya tlaidar ni vel chuan anzo fel ta duaka rin sangi chu lo pe ka tuma ala du lawa ma sha ti pe ka tum le a rat sang chuan angai lo an pui ve che ni kha arul na nakina ila khong fok don nia shwaya chuan ti dan danga rulatum ta zoka andui ta dar tara rin sangi chuan I sar nakina skula minti du da vayange o I in khu kan swa samani mai ti roshiat nia kan swa samani mai in du athule annui dar dara ruat sang ipa te chu kan va hal pui mai donim ni e me an cho ang tial hlau omalom va pui chu kalo tum dewa ni zan khan kanu in khom bang khan min ron shil thap si a an kalma chuan shwaya chuan abek aron la chuaka a honga ma sha ti chuan alo en ringa nimina aron a khani ina shia a airgun pahni aron phora rasanga chuan alo la thwaya a pahni chuan electon seka akap chin vela rin sangi chuan lecturerin silai han pai te chu a pai the lovem ni mi kan kap don hleinem kan in ka siak don alom rasanga chuan aron chan khala a na be ka chuan an khung thlapa an in aka an tlan liam ta a an sar tur hi an la she chiang lawani rifle association ami license nei thlap ani ti reng achut phalo ui silayan keng ti reng a hriat mia lo chianu kan sar tur hi ka du telin ka sia I van nei bik I mureng thei bi kanya nakina silai ka injir tir viang o zaklo ve kan la nau pan em hi a shat mi popol som pa sa pasal nei ka sha chawasin an chan dun chuan an ti le ta chiama e rongbol huna chuan rin sangi chu rongbol turin a hota a shati chu akhwa harule vengveng to tinge shwaya khan Dorothy ti in ka ko mayang che ati le thala ka mi kha Dorothy chu ani mayang em le angai to na avakal ding vile shwai te chan dun po chuan an thlam chu an zuk thlenga puma te nu pa chu an lo lom kher mai mei chwa pal an hlau ve e mani puma a khotlang shwai tu ani a ani berin me chwa chuan amwal phona sadon ti a in chesi lofa pathum an lo shwaya tin rat sanga patea pulhuna te pa fa le puzik puyate an lo omboka rat sanga chuan savavi achak le na a shwaya chuan a phaltat lova savano ne nai in them thiam na tura kan kenalom atitlat thungsi ani taka savano ne hun chodona rat sanga po indikati em mai boxi leipui tur halma chuan puzik puya ho chuan an in ka siak ta a puma a alo phur bera an hlim kher mai puzik puyala za mo rongkai hlirina po zwa reng mai si leipui hal ture tilovin an hlim phiana leipui tur chu an halta a akang thaphian mai puzik puyan meilu akhaya ani so phian maya meikong an sialna an in semdarin ven theu an neya mei chwa mia lovin an hal zota a akang thaphiana puma te nu pa po an hlim hle ani zanria an ki lai chuan shwaya chuan atu ka aizol lama chuka tum thu asoi le a bungrua te ron lak chowa ron chole chuan invom lu ngal mai atum thu asoi bok ni e itum tlat si chuan cho te hi
heta hlir e donia tluang te win zuk chukla ilo chhole vat donia hetianga ma ni na ngai poimo hi alom kan khoma mo ber chu ni e zuk in la chho thwai takte boite hi hanzir tir tak tak la letar mu thei turin o ni e thei paling ko in kan tang donia zana chuan hruaia chu rat sanga te ina aleng pheya ma mi chuan dor bungrua acha cheu zuya ma hria ti chuan rei hi ati hle a ma se zandar riat po ala rider silo chuna hruaian a number soi kha she chuaka whatsapp a va message mai te chu adu de urum ruma ma se za thlak ati si rin sangi ni se engtin nge ati angle puzik puya chu alo leng chhole a ati ti le siam to a kan kam ding pa a omlo chuan iwa kho har melve ti in tu ma shat lo chuan ala ron fiam zuya angei hle na a ma se adik ati hle thosi whatsapp avateksa dorothy chanchin wazo atum dewa atai pa ma se angam nganglo a clear le zel shwayan phone ena ma shati typing ti lo lang ma se engma lo thleng lo thin chu a hmu a ma se aril ru tur a shethiam phatlat loi si zanar ra de chan vi vela chuan ho pheita a alu cha chu puzik puya chuan alo bethwaya aizol lama chuk tur ani awangin thil alo cha le nual man tho dar kwale tle ma chuan in leng te chu an china anin mang thata nukimi chuan shwaya bai hianim ni chukle don nilove ti hian idu du na lo mang tamai che sumo in ka chukang motora bungrua ron phul chawangai si a ma sha di chuan thingpui hang ron pe a mui phun chuan leng rei pa mui phun bokin shwaya chuan kalome motorin neim ni kapa ta karon mang chawang nukim hei chabi o pama ana du du na lo mang ro se a khallo na rei to si so tiang ber bor te chu athluk puyange e lo thluk pui lo se ve ngot che hian voi khatma ka thluk pui ngai lo che pama lo phur phe hlop hlopang che an nui hota a mutmuna chuan ma hria di chu ai ngai twale neu newa a phone a retreta message alo thlenga dorothy kangai ngotang che lowin in kol tha ang che kalogal le hun chuan min bo thluk to lo sham ka be se chandan tura thiam nganglo ai ngai to na sa ma se zaklat zel message alo thleng le a midang chan turinga anyang lowin en kol thala o zinga min lo tha theyangem mutui le chana tumta a ma se offline mandai a thenarim bur mai midang chan turinga anyang te aron tia ma sha ti chu ama tok chuan thin jim hle a atum bur mai ma se ti ngai na a hre silo a hmu hun huna alo chhiaratan message chu a type veta a ti hian a type chanta ma sha ti chuan sar shwayan a hmu huna a chhiaratan ti hian type veta a in thlashung viau na a dorothy hi tungi ka shat ve chi ni em I chuan mo kalo thalo mayang chi o kazak a sen ta a angai tu a kimlo riau hian a hria a ti hian a sen thale ta a chuan sar lo chhole vat ro o thil min lo hon ro o ma sha ti chu azak chem chema delete le mai te adu rum ruma lungkim lo em chung si chuan lai khum chu a bel ta a ching tawang wanga shwaya chu vai pathian tho ma in a thole to a phone a ena ma sha ti message chu a ena anui saka ti hian a reply ve ta a imo du lai lawin en kol tha ang che kadam ve chung hi chuan engma hian ati na che kaphal lawanya o itan kalo ki rang ngai ngam takin lo omang che thingpui chu a inluma exercise la turina chuak le ri a sumo nga nan hun khoral nan ti ani daruka chuan sumo chuan ron soma puma a chuan a tha liam ta thunga kela remboi ma pui chuan
a phone chu a thlir a gallery a thalak a dah that chu an ena anun hlui a chui kira a lung hlui leng mani a phone ah chuan di hlui ti heret call ni sak chu a angai thla a vanal hruai nin an nun hlui a chui kira a inthiam thengang lovani aril runa khan pasal dang nei sana tuma chuti lai chuan hruaia chuan Bangalore University a lo thei lovina liam sana pasal nei to a angai ani a pasal tur chuan an in nei mani che in accident in van ko na a chan san ta si a vanal hruaia chunga a thil ti dana khana in chhir ngoi ngoya khoilaba nge om tak a hre si lo sheturin a bepop ngam bok si lova tuna chuan ayush doctor ni in thingtlang kholian vak lawa oma quarter lo in a khosa ve me ka aza thelo na zong zong som khomin FB a hruaia wala aluta ama ne na an thalak chu mitui tla zoi zoi na thlira thlirnin anei theilo a in chhirna hian bana chena a chen mai nilovin a pel hialani hruaia po tluang taka thleng thla in amamo alam kwal char chara anu hian kumsom pahnih ani in aboral sana unaw pahnih ni in na upazo kani a anaw rat sang hian apa sumdon na apui thunga ma se apa pumuan puya hian nupui dang anei le tamai si a chu tak chu hruaia le apa inkar dai dang tu anita a an inkar a hem thlak tu anita ani anu shon hi hruaia hian a hre chiang ema a hre chiang ma ani sumpar lomi ani tlatatin ni apa hi chuan sarkar hna thoklova ama puive tur hian a du'a contractor first class ani si a ma se hruaia hian ma ni ke atin atum thlata an in lian tak hnuaiah hian hlo anei ve hnu hian room shana private takin a ta thungani ma se apa ina hian chaw a han ei renga apa hian chaw ei shana in bol shan hi a phal miau silova so elai chuan boya engtika nge chho le tum dewa cholni ka hmanga hei kaushana testimonial te kala anga YML kha kala boganga thochan lama khian ka chhomai donem ni lai ni khisikul than hunani si a karon thla man don tlat lo che inu hian aron thla mai don chi emni angai lowang ka thian te pahni in min thla an tum thowa e kapa motor pakhat khu ka keng cholok theyangem sanga le ruata emni oni anwa fel ve motor mo inu te hidil vela nu le pa chupum khat inni a pa ber ka dil chuan ato kalom tiro nu hruai anu shon chu awamela anu chuan nernungin alo met leta kan lo ngai to ange engber nge ken chawi tuma campar khu ka du dewa pishwai chuan kan la register lova ipai na phal thowang keng chola han kol nga lang che ipa thilpe ka chengai mai ro atia tumburin room lama aluta pindan kong khar chu akhari thwaya mutmuna chuan hruaia chuan a phone chu ena marsha ti message alo oma Dorothy kyangai omem ni ire daya ti khe alo oma ti hian a reply ta a Dorothy chuan ka message si lo char se dar thalanga lawin else amu masak ber kha ansar hruaia hian angai em ani ti lo shil ro che o masha ti chu a chek chuaya alom ema azak dewa ale chwa vak vak ringota aril ru ero ahlimani anui vera alai chhle boka tuna a umdan hi cheng noi khat po ina shal phal lawasin puma chuan anu pui hne na hruaia ten lo chodona zanria ke pan ngai don ania o achung ten an ron thla do nem ni ka thian te pahni atia an lo chuak ma a an lo thleng thwayang puma achupin dan lama aluta nukimi chuan ma hria ti hria tok lekin hlim ta deuh chu kan omani lal anu iswal chonu in herdon chuan puma te kota chuan bolero camper le car sen aron ding ta a bolero camper chu hruaia chuan aron khala car sen a chuang ti ero chu a thian te an ni thunga nukimi chu veranda a alo thua alo chiao out thuaya environ thleng ma ve sanga chuan atan hlirin kan ron tlana an nuya
anin chi bai tlanga hruaia chuan a thian te chu hmel tir zung zunga rin sangi le ma ti pon lo chuak ve a nukimi te nu fa chuan tlangwal parol tur mai in bungrua aron king hnem hi an ti hle a ma ti le rin sangi chuan thingpui an ron pe thuaya sanga le ruatan ma ti an hmu chuan an phu zoka anin shil ru ngala tu emo a ang mani thingpui an inzo chuan an vai mai chuan an bungro ron phur chu hruai in lo tura chuan an thiar lut tana puzik puya aron chho thuaya aron pui ngala anin da fela engkim fridge TV washing machine computer akim veka rin sangi chuan sar chingchang per min zir tir ve ro o te reng mai in sar hian keyboard violin le zai thlengin azir tir theyang cheu sanga chuan ati a puzi ka chuan tual hi azawa zana mei chemila in man ruatinen hian zan in hian lam thayang u kan thing karon tho ati a zan lama chuan zai ho antuma puzi ka po phur le mai athil cha an ron hon tlatani hruaia chuan rin sangi le ma ti t-shirt akon sak chu pe ve a anin me dun kher mai khopui nula ai chuan an thazok tlat rin sangi ain ti theile zwala ma tin athing pui luma zuk thli a hruaia chuan arukin a zui luta bom tenal deuh hum bo tham lek hi ape a ikianga hian omreng kawachak em dorothi ma ti chuan alo nui se ya avan thatak em hruaia tong chu bathroom a om nukimin a she phatlat thingpui inzo chuan hruaia te thian ho chuan ruat sanga te ei chop dor bungrua chu an va pele a chuti chung chuan an saron hon te chu nukimi te nu fa chuan an lo chhuma pumma ero niza in hlo na tho na lama akal thunga kamding nupui tur hlim deuh kan omem izaklo lal anui swal mai boite ikuta bom te kha engthil nge kashelo hongchin te ai nu te bula engma thublo tur ni le a hong ta a nukimi chuan I hiaw rang ka chak thi ehe amana va to don tak em boi an va hlim nu fa tak em anu ka or ngamangem I or ngam lo chuan kalo oranga ni mai lo izaklo ma se ui nu engtin nge apa bula kan soyang boi I ushwaya hi kamirin zong takani hlau thong su ipa chu kalo shil mayang keiman ma se ka zak iza chuan kalo neyang katani hi anvalim em ma se adai rengem le zanre eilai chuan limfe fe an oma puji kale rin sangi po an som telve awangin an eve ngala an e kham chuan puji ka thingte puma a thing hruaia e te chuan me puyan chepa an zai hova puji puya hlim nge mai sanga chuan a phur tok tur lekin zai tuina alo hlui le thina ruatan chingchang apera an thian ho hla chuam lallian moya hla zan tlaya kalo lengang ti chu sangan thiam min arun la a an zai tui ngang mai puzik puyan hla thu alo shila alam pa a chu hla suma ti chuan uluk takin angai thla a an zai thiam si a ip choin alo ngai thla a ama ta na sani in asha a aril rungai tuana hi kan chiar aya ril hian aloma bung ni na atop ta